Lalpa hun tha min siam sak a, i zahngaihna duhawm tak min chantir avangin lawmthu kan sawi e. Youtube-a lo thlirtu te leh Lai unau te nena nang kan pawlnaah chuan Lalpa thu nen ropuina chang la, Kan taksa te min ti damin min ti thianghlim ang che. Khawngaih takin chakna min pe la, i thlarau thilim chu min awmpui min kai hruai zel ang che tiin hnenah ka rawn dil e. I ropui nan Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Le, Bible chang pakhat kan chhiar ang e. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang. Hebrai bung 12 chang 11 na. Tin, thununna reng reng hi tur lai chuan lawmin a lang lo fa, lungchhiat thlakin a lang zawk thin. Tuar, tuar, a lang zawk thin. Tuar hnuah erawh chuan chumia sawi zawi tawh te tan chuan rah duhawm tak leh felna chu a chhuah sak thin. Kan Bible chang chhiar te, Nalpan kan zah tan awm in sawmsak rawh se. Umm, tunlai chu thupuiah chuan. Tuarna, phena, malsawmna tih kha kan hmang ang. Ei, ka rilruah a lang lian em em mai a, hei tunlai chu kei pawh ka zun kawng avang ka khawi sik deuh thin a, mahse Pathian khawihna zarah hei dam lam ka pan chhoh ve zel a, ka ti a. Harsatna leh manganna kan han tawk a, Lalpa thununna a tih hi natna thunun te pawh kan ti thei ang. Natna in a mian salbia a mian thunun tlat hian chuan mihring nun hi engtia kan ti ang a ngui ve ruai thin a ni. Amah chu natna lo tuar thang tawh leh natna in a sawi zawi tawh leh a man than tawh te chu An tuar a fei em em a ni. Chutiang bawka in, chutiang bawkin Lal Isua Krista hmu chiangtute chuan harsatna leh manganna anmahniah lo thleng thin mah se, chhel takin Krista hnung an zui thin. Lalpa Pathian hi a ropui ka ti a, malsawmna chauh te, Ringtu kan nih vanga dawng tur kan nih loh zia te pawh kha a lang chiang maiin ka hria. Harsatna kan han tih hian sum leh pai leh ro thil tam tak nei te pawh lungngai taka an awm chang awm ve thin. Thlamuanna reng reng awm lohna hmunah te, a chang chuan ringtute ral titna hmunah kan len te pawh a ngai fo thin. Chutah chuan kan din ngheh a ngaih a ngai em em a, rinawm taka Lalpa hnungzuitu kan nih te pawh a ngaihna lai chin hi a awm ve fo thin a ni. Tah chuan ka ngaihtuahna ka rilrua a lo lang lian em em chu. Tunah coronavirus avangin ti khawp hian kan nun a ral ṭi a, Pathian pawh chibei kan buk hlei thei lo va ni tru. Mar chu he Lalpa au si lo hian ka sawi leh pe ṭhin ang, phone kan khawih a, phone hian hlimna min pe em tih chuan engmaw chen chu khawvel hlimna chu min pe mai thei. Mahse phone hian damna min pe lo a ni tih ka sawi duh a ni. Damna min petu tak tak chu Lalpa Krista a ni a. Hetiang lai hmunah hian kei pawh kan lo thleng thla ve leh hram a, tunah pawh minute rei lo te Lalpa tan hun ka hman hian ka taksa ka thlarauah hlawkna ka chang fo thin. Lalpa tan kan rinawm lo chuan tu tain kan rinawm ang? Ka tih theih lai Lalpa tana ka tih theih tawk ka tia ka hlan lo chuan ka tih theih loh hun leh ka chauh hun te pawh a la thleng ve thei mihring ka ni ka hre lo. Tah chuan Bible ah chuan thalai te u in that lai chen rawh u inchungah Lalpan rorel ang maw siamtu hreng rawh a ti a ni. Tin rawngbawlna kawngah pawh then taka rawng kan bawl angai a bawlna rawngbâwl lai chuan a nuam lo a ni. A hrawm thin a chang chuan nuihsawhna te pawh kan tawk fo thin. Mahse, ra duhawm tak chu chuan a hring chhuak leh thin a ni. Tin, rawngbawlna kawngah hian han sawi zau deuh lek ila, ka naupang em mai kei chu rawngbâwl hman kan lo kan ti mai thei, kan puitlin hnuah a bawl theih tak tak lo. Ka naupang kan tia kan lo upa a, nupui ka nei phawt ang. Maw, nupui nei ta. Tunah chuan nupui ka nei a, fate ka nei phawt ang a, chumi hnuah chuan rawn ka bawl ang. Fai nei ta. Fai nei a, umm, fa ka nei siah, rawn ka bawl tak tak, kan kan hul har deuh hunah chuan rawn ka bawl tak tak ang. Tiraw? Chuan fai lo nia, in fate pawh i fa, kan fate pawh chu lo nula tlangval, in fa chu lo nula tlangval ang. I lo upa leh tawh ang. Ka upa tawh em mai tunah chuan thalai zawng hi tawh se rawngbâwl hun ka nei kan chak tawh lo em mai. Rawngbâwl hun hi maw awm lo reng reng mah se. Ka naupang tia chhuan lam siam mai lo vin tiang deuh khan tunah tan rawh. Tunah rawngbâwlna kha tan rawh. Nakin kan tih chuan hun a awm lo, hun kha a awm thei thlawt lo. Turu a zo zel mai ni. Chuvang chuan Lalpa rawngbâwl tur hian ka â si, ka naupang si ti mai loin tunah hian kan ṭan a ngai a ni. Kei pawh ka kal thei lo, ka che thei lo, wheelchair thu chung ka nia, rawngbâwl tura kal kal pawh ka thei lo kan ti mai thei a ni lo. Kal thei lo chung pawn Lalpa'n min hmang duh. Piang sual te pawh Lalpan a hmang duh. True. Nakin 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 kan ti chhung hian khua tlai thin. Chu veng kei pawh ka thei tawpin Lalpa tan ka pen chhuak ve mai ni. Wheelchair ka thu emaw, thu lo emaw, keiin ka kal thei emaw, ka kal thei lo emaw kei chu Lalpa rawngbâwl hi ka chaw tui ber a ni. Chu chuan min ti dam ṭhin a, chu chuan chakna min pe ṭhin a nih chu. I ni ve em? Pathian hian kan nin ang angin kan sual ang ngei min thungrul dawn ta se, dam tlak pawh kan awm ka ring tawh lo. Vei tam tak ka chhan dam tawh a, vei tam tak a dam lohna pawh ka ti dam tawh a, mahse min ko duh tak tak khaw nge a nunna la law law tiin ti ta se, tap ngawih ngawih hrem hmuna awm turin kan tam ka ring. Chuvang chuan kan tih theih tawk leh enge ka tih thei anga Lalpa tan enge ka tih ve theih tia kan ngaihtuah kan zawn hi a ngai hlein ka hria a. Lal Isua tel lo hian chuan he khawvel hi ṭahna te a ni a, lungngaihna te a ni a. Mahse Lalpa lam kan thlir chuan malsawmna tam tak min petu chu Pathian a ni tlat mai a ni. Nachinah kan unau in nu in a sawi a, Ka theih tawp in kan pa tan ka tawngtai thin a, a dam that lai chuan Pathian a hre lo a, an dam lo chiah zu vang ten ka tawngtai an dam a, mahse Pathian lam an ngaihtuah zui si lo a tih a dik ka ti. Zu vang ten kan an dam lo a, drugs vang ten tam tak chu an dam lo turu. A hna tawngtai pui tur ka inthawh a, chhungte maw pawn an thawh a, kan thawh a, kan duhsak te kan tawngtai pui a. A han dam ta che a, kan tawngtai pui man kha Lalpa min tawngtai pui nasa em i, Lalpa min te khawi Lalpa tan ka hun kan hmang ve tawh ang e ti chuang an la rui leh tho mai thin. Tha duh hauh lo ti kan va tam sawt em tru. Hei damdawi a ka awm a, damdawi ka hria, ka hre chiang ve tawh khawp mai a. Zun mi tam takin lo kan doctor te pawh an ti. Pathian lampang ngaihtuah tawh la zu chu a sim a tha ni. I thei ngem an ti a, awlsam te aw thei ang. Hei in duh tawh loh van lo lut chu ka nia lawm te an ti a thenin. An chu an dam ta che ngan ti ka ti nge a ka insum thei thlawt la an ti leh zauh lawm le. Maw chumi khami ah kan lawm a function engemaw kan nei an ti leh an ti leh chu. Tih theih loh kha chu ka ti thei lawng tih mai tur a nia mahse tikhan a ngai te bawk a, kan doctor leh kan nurse ho tih an fel hi ka tia. Enga luak tawp bawrh bawrh zun leh ek pawh thiar ngai engkim mai ten mat loin mahni u leh nau te pawh ni miah lo kha mian buaipui thin a nia maw Pathian hmangaihna hi an va han chhawm nung e aw ka ti thin a bik takin Christian Hospital keini Serkawn kan nurse te leh kan doctor te hi damlo te Pathian thu te an hrilh a an tawngtai pui tikhan theih tawp. pin hei kei pawn helai hmunah ka thei ang ang i lai ṭin ka ṭawngṭai pui ve ṭhin. Kohhran leh khawtlang kohhran member ten an ṭawngṭai pui bawk a. Tin ka lawm em em chu Christian Hospital hi lawmthu kan sawi duh a. Kohhran hrang hrang Mizoram kohhran ah hrang hrangin damlo leh awmpui thawktute tan in lo ṭawngṭai ṭhin a ni tih Hei damlo lo awm atang ten ka hre thin a, ka lawm em em a, he he YouTube ka YouTube channel tlawm tak kal tlang hian Christian Hospital aiawhin lawmthu ka sawi a, Zoram mipui te, Christian Hospital serkawna thawktu leh damlo leh awmpuitu te leh nurse te, department hrang hrang chanvo changtu te milo tawngtai pui chhunzawm zel turin ka sawm bawk chu a ni. Chutih rual chuan. Insiam that ngaihna lai tam tak mihring kan nei a, misual kan tih te pawh an sualna nen an thatna lai kan hmu a, kan thlir thiam a pawimawh a. Kawng dikah kan hruai theih nan taima tak leh dawh thei takin Krista hmangaihna chanchin tha hi i hrilh zel ang u. Khawvel hi a chhe tawh em em a, khawvel hi a chang chu boral a ni. A boral mek a ni. Hei tunlaiah phei chuan ah YouTube thenkhatah te pawh kan ngaithla a sakawlh lo lan hun tur chungchang chhut mi te tihian thupuanah pawh khan a inziak a chhut mi chuan chhut rawh se chu chu mihring number ni si a tih te pawh kha a dik ve khawp mai. Lalpa ah a hmasa berah chuan kan din ngheh a ngaiin ka hria a. A chang chuan kan tap ang, a chang chuan kan chhungkua pawh kan hlim lo ang, nangni pawh in ni ve thuin ka ring, a hlim reng thei lo ni turu. Ṭah chang te, mittui tlak chang te awm lo thei lo chutah pawh chuan rinawm takin Lalpa hnung zui ila. Hei kei pawh wheelchair thu chu helai hmun in hnuaiah chapel room ah ṭawngṭaina awm a tihian YouTube a mite nen tihian Pathian thu te kan zir ho thei a. Amar chu hei a taksa te a chak lo ve a, tunlai tak phei chu ka taksa hi chak lo em em mai a, chaw ei tui lo bawk sia, hei a antibiotic kan ei a, chaw ei tui khan reng mahse kan doctor te an fel khawp mai a, damdawi tha tak mai vitamin te min han pe a, a kan doctor leh kan nurse te min hmangaih em em a, tin pawh lamah min tawngtai sak tu te min tawngtai pui reng ula, keipawh enge ka tawn zel dawn ka hmain ka hre lo va. Engtia ka awm zel dawn hei kal thei lo ka nia rilru a hah duh khawp mai ka che thei si lo a, a hrawm khawp mai rilru a hah duh em em mai a, tah pawh chuan Lalpa thlamuanna te, Lalpa rawngbawla midangte tan malsawmna damlo leh awmpuitu tan Christian Hospital a thawktute tana tangkai thei ve na tawngtai lam rawngbawlna ah ka tangkai thei ang a, ka tawngtaina ka chhunzawm zel theih nan thinlung taka min tawngtai pui tur pawhin ka sawm bawk chu a ni. Le a tawp lam kan lo hnaih tawh ang a, Lalisua kan thian tha ber tih lah hian inthlamuan ila. Engkim thu thei tawh phawt chuan Lalpa chu fak rawh se a ti vain kan thawk theih chhung chu Lalpa fak tur kan ni chu tru kan chiang em. Chuan hei tunah pawhin keini thian pathum helaiah tawngtai turin leh a a thu te ngaithla tun kan kal a ni a, hei kan uat ami te vek kan ni a. Mite chuan mi lo nuih sawh te pawh ni maithei a tam tak chuan. Mahse, Lalpa pawh kha hmuhsihna tin reng a tawk a nih kha. Chuvang chuan Kristian te hi nekchepna te kan la tawk tulh tulh dawn a, hmuhsihna te, diriamna te kan la tawk zel dawn. Mahse, kan awmna hmun theuhah Kristian ka unau puite u, Zoram mipuite u, dikna in bul i tan leng u, rinawm takin awm ang u, a tha lo leh dawk nia hriat chu do ngamin, Huaisen takin thuawihna nen hma sawn turin Lalpa chakna ringin ke i pen ang u tiin kan insawm a. Tin, hei tunlai hri avangin mask a pawimawh em em a. Mask hi kan inven theihna awm chhun pakhat a ni a, mask leh hand sanitizer hi hmang uar ila. Tin, thiante leh mite inbiak tun hmanga lo rem tawh lo nih pawn lawm thiam zel ila. Mass vuah teima hram hram ila tawngtai thla thlam lovin Lalpa pawl chung zelin nitin kan dam chhung ni te chhiar ang u. Thununna Lalpa thununna ngainep suh la. Marawh chu chhel takin he khawvelah hian awm la. Rinawm takin rawng lo bawl la, i thei ang angin Lalpa tan hun lo hmang zel ang che tiin kan insawm e. Kan thusawi leh kan Bible chang chhia te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpa, i thu kan ti rik tawi teh te mal min sawmsak a, min tih nunsak a, lo thlirtu te ngaithla tu ten hlawkpuiin thei tura mal min sawmsak leh turin i tanpuina khuina kan dil e. Khawngaih takin i zangin min rawn tir la, i chakna min thuam la, i thlarau i Lalpa min luah khat tlat turin i awmpuina Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.